trong khum dan tlang huat lo ti hi alo chu dan soi dan sang sang oma chung chu kan han khon kho manga kan du a enga khange o yom deuh ti kha chu angai thatu mimal chana ani mai soidan pakhata chuan man lain pafiam thudu tak mai chongkhu ma hi oma a phok em awangin a tong tu man ngai huat anin an en ngai lova trum khat chu muala an chaya chongkhu ma po chu nulakara chai ve in a thrim ko la thlauta a zu char zukun han tho chuak le khan a kai kwa nula pon fen chu a thrim kol chuan a thai hlim chawa nula chuan a pon fen a in hlim ti lo hre mai si lowa sang deuh thlanga hlim hnu po in chongkhu mala chuan hello darin a soi du si lowa nula la in a hrebik box si lo mi puila chuan an lo mu thup mai sian lo nui deuh tet tet to ni ome chutia sang tak maya nula malan hlim nula in han hriat chu chuan a za chu zak hle na chongkhu ma thil ti ni wang khan huat ena khan en lawa chuta tang chuan mi in ring lo la emo an pon fen han hlim thut khan chongkhum dan tlang huat lo ti khan ching chhota ni e an tia kha kha soidan pakhat chu ni a tong kamina a soi tum bera chu fiam thu ni e tun lo holo se kan thil ti hi wang thuanga ti ni ya tu huata kan ti lo we tina angania ama ero chu thil an thil tia khan thil huat thala lutuk ero chu ati chi kherlawang fiam thuna na na chu thil huat thala lutuka wati lui a chongkhum dan tlang huat lo kan ti ti tra le ro kha chu thil ti chi chu ni chuang lo soidan dang le chuan vanapa ti chua nia soyania online fawang online te po vanapa ti chua nia soi zel ania chutia chumi be chan chuan kanan soi lenga vanapa rem hriana wanga fawang online an man ta ka chuan nu ho te pon loma a hu hovin lalina tele ram changa pinga chu chim hian an leng dul dul thina anti in lam kho sak rel le vok to chum te chu pa tum hlir ani tamaya vanapa chuan thadori na hretalowa a thian pakhat thurwal puita na soma kan nu te ho hi chu chim turin min kal khal zel mai sia atire dani ngai tu adun te ang nakina lalpa ina lo wathuma sala an local le nge yanga nu ho an local chuan kan nu nge hi chongkhum dan tlang huat lo tin amar am hi lo lim sakla an thin rim chu chang thadu mang lo la an lung oi lo thu soin kan hnen an lo thleng nge yanga kein chu chongkhum dan tlang huat lo an ti miau si chuan tin kalo nam nul mai mayanga an thin rim chu tun hnuwa an tom im deuh ma na tin han rota fawang online lai chuan jing choi kham fere san vela chuan nu ho te chu anin som khoma lalina chuan zu chim turin arwalin an local le ta dam maya vanapa thurwal puipa chu an ma kalin do thlenga chon lo thuvung to a chutia an lo lu dam jinga chuan vanapa nu pui chuan ma ron hroi tange ya do thlenga lo thu chuan chongkhum dan tlang huat lo ti le vanapa nupui mar am hlim chu rual tamaya an tre ta teng tung maya a hlim tu point an pa duai sang mal hi mang ti lau ve hian anin ti chuti chuan nu ho chu vanapa hne na an vazual ko ta a an thin rim em maya vanapa chuan thin rim ve om takin an lo soi pui vela chuta an han zot chianga chongkhum dan tlang huat lo ati siamo han ti chuan ti chu ti e tin an chang hloma mi in chu tiang tong kam hanga fiam thu kenin a kan lo lak thu tak wak chon thiam kan chang lo palang ti wa hlo om ve mole tia han soya tang chuan nu ho te chu an lung nur ve ta hle maya kan mirin ber chuan ber po in mani nu puita mual phona po bara min khon lo e mai tin wana pa chunga chon an lung oi lo ve ta zela chuta tang chuan nu ho ina lalina chu chim chu an ban sanan tom im ve ta a he chuta tang chuan in chongkhum dan tlang huat lo ti chu vanapa cher chua ani e tin an soi ani ma se kha thu khangai to chen chuan chongkhum dan tlang huat lo ti la lo hlim la atia
alo lim tange ya vana pabula hanan zual kowa chongkhum dan tlang huat lo alo ti mo tin lo zot le ani chuti ngan ti si chon kan thinrim kan tan thinrim afamo yom lo ve ati ngal dana tang hian chongkhum dan tlang huat lo ti kha tong kam bom sa an thian tunina an man ang tat maya an manina han cher thar ni don se chongkhum ti ka khoya tanga lo kal nge ti kha engma soitel om lowa hei hi chu a to bul tak alang phalo ni inna angai thei soidan dang le chuan lal heya hun lai ani ve thunga lal heya hi lal lian vunga thla van puila la fapa nia lal heya van puila la na thi san hian ala te hle maya khotlang han opa ro han rel tham ala ni lowa chu wang chuan an upa te zinga mi an boi te lal ni bok chongkhu male khothang vunga hi khotlang ro rel tu an nia anti an soidan chuan chumi chongkhu ma chu a fingin a fel em maya a huai sen box ya chumi chanchin chumi chongkhu ma atang chuan chongkhum dan tlang huat lo ti hi alo piang ani anti ve thunga chumi an soidana chuan vai khat chu lalina chu chim tura local nu pakhat hi upazurui hian azu chim tur chu fiam thu ti dewin amal chu avar umange ti paina pon fen alo hlim saka chunu chu thinarim em maya lal le upa ta hne na chuan a khingta chongkhu ma chuan chutia upazurui fiam thu tho mai han choi ti chu tha ti si lawa ama thian chongkhu ma thian pa hne na chuan heti hian chongkhu ma chona ril ruta a nakina kannu hi zu chimin a local ve nge yanga apon fen lo hlim sak vela kannu thin ur chuan lal le upa te hna soi ve ngei dona chumi huna chuan tunami nen hian kan langai tu arwal donia atia chongkhu manu pui chu lalina zu chim tur chuan local ve ta ngei maya ma se mani phok wang maya thian te nu pui pon fen an hlim sak kha hre hle niang a thian pa chuan chongkhum a minglam telin chongkhum a thuron ruk ang khan chongkhum dan tlang huat lo ti paina hlim sakta chongkhum anu pui thin ur chuan thu boya la tange ya ma se amasanen khan an ngai tu rolta a upazurui fiam thu mai ania in ngai dam tlang ang u antita a chuta tang chuan chongkhum dan tlang huat lo ti hi lo chuak ta ani e anti hai hian mizoram adeng chuak hle ani anti soidanain anglo na salom hle maya atira khan chongkhu makha kho khata pa fiam thu du takania apanina chuan vana pa te thian dun ina anti chua kanti le a amaro chu vana pa te thian dun ti chua khan chongkhum dan ti tongkam kha om sa thlat maya enge chongkhum ti kha soi fian ni lawa kha kha chu tlemina ji ka bul deu nina hriata anu nung bera khan lal haya khua an upamin an upafing tak lal ayo tu chongkhu ma ti chua ani vele thungta a khoi ber hinge thudik ni yang ti chu hria rol ani to lawa kha kha chungai thatu te thu ni sela chongkhum dan tlang huat lo ti tongkam kan man chuan huat thala thei deuh thil ni ma se thil huat thala lutuk lo dewa kan fiam thu ni e tun lo su tina tan man turani mi poi soile thin khei mi ril ru tina thei ang chi ya te ti vek to anu chongkhum dan tlang huat lo ti te kha chu adik lo fiam thurong kai deuh ani turani fiam thurong kai ni mi alawa mi poi kan soi emo ang chia chongkhum dan tlang huat lo ti kha chu dik lo ani chu